I Google Pay ah khan pocket money tih a lo awm em? He thil hi mi tam takin tila mi thenkhatin hlauhawm viau turah an ngai a, amaherawh chu a hlauhawm lo a ni tih kha lo hre hmasa ta ulang. Google Pay update tharah pocket money UPI circle hnuaia mi hi a tlangpuiin bank account nei lo te entir nan Naupang emaw, kan chhungte in emaw awlsam leh him taka UPI hmanga pawisa an hman ve theih nana duan a ni a. He thil hi tangkaina leh a hman dan tlangpui te chu heng te hi a ni a. Bank account neih kher a ngai lo a, i fate emaw, i chhungte bank, i fate emaw, i chhungte bank account nei lo kha secondary user angin i Gpay account ah i add thei a. Anni chuan anmahni phone atang ngeiin i bank account hmang khan QR code scan in emaw UPI hmangin emaw pawisa an pe ve thei dawn a ni. Pawisa hman theih zat bithliah i fate chu thla khatah an hman theih chin tur entir nan sanghnih i tuk thei a, hei hi cheng singkhat sanga thleng siam theih a ni. Chu limit i siamsak chhungah chuan Engmah rawn kher lovin mahniin pawisa an hmang thei ang. An hman dawn apianga phalna lak, approve every payment limit siam sak lova, pawisa an hman dawn apianga i phone a request rawn thleng hmasa zel turin setting a siam theih bawk a ni. Chuvang chuan he thil hi a hlauhawm lo a nih chu aw. I phone atanga i lo approve chauh khan pawisa kha a kal ang. Him taka vil zui theihna, i faten khawiah nge pawisa an hman a, engzat nge an hman tih i hriatpui ve theih dawn avangin Khas a pocket money pek ngawt aiin a him a, an pawisa hman dan i thununin i vil thei dawn a ni. A tawi zawngin nu leh pa ten an fate hnenah thlatin pocket money bank account thar hawn sak kher lova an pek theihna leh dawr leh thil danga awlsam taka Gpay an hman ve theihna tura siam a ni a. Chuvang chuan he thil hi insawi theih chi a ni lova, a hlauhawm lo a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Umm. Chief Minister Pu Lalduhawma'n Dinthar Uaime Hall-ah ZPM zawm thar mi 444 te nizan khan a lawm lut a ni. Aw, Chief Minister in mi 444 mi thar a lawm lut a ni. April ni 10 26 inkhawmah hian Pu Lalduhawma chuan member thar an hming chhiar chhuah ngam thiau mi 444 zet lawm luh a nih chu. Lawm luh a ni chu lawmawm a tih thu a sawi a. An chuanna motor-in an kal duhna a thlen dawn lo a nih chuan an zuang thla ang a, a dik zawka pakai hi hreh tur a ni lo, a ti a. Chief Minister chuan tun hnai Synod Prison Ministry-in Zeltang zirchian an neih behchhana thu sawiin Aizawl mi tan ir tang an tam chu pawi a tih thu a sawi a. Aizawl khawpui leh hmun dangah chhungkua keh chhe nasa a, Chumi nghawng chu an tuar nasa hle a. Aizawl enkawl hna chu eirukna tel loa tih tak taka enkawl tul a tih thu a sawi a ni. Pu Lalduhama chuan kum hnih chhungin zpm kaihhruai sawrkar hnuaiah thil thar tha tam tak a awm tih a sawi a. Chutih laiin eptu lamin mimal nun thleng thlenga in um zui a, politics an khel chu tha lo a tih thu a sawi a. Aizawl Municipal Corporation inthlan lo awm turah mipuite chu Veng feeling an nei a nih pawhin veng tana hmasawn zawnga rilru pu turin a ngen a, veng feeling neih hrim hrim chu a sual hauh lo a, chutih laiin an veng hmasawnna thlen theitu ni lo ai chuan veng tana hmasawnna thlen theitu zawk candidate vote mai hi veng feeling neih dan dik a ni tih sawiin state sawrkara zpm do ngar ngar tute Candidate vote aiin state sawrkar thawhpui theih zpm candidate vote chu veng tinin a sawtpui a rin thu a sawi a. Zpm mi leh sa te chu party kalphunga policy a rinawm turin a chah bawk. Awle hei, he kawng kan hmuh hi zpm sawrkarin kawng a metal nih zpm sawrkarin kawng a siam that niin a lang a. Tichuan March ni sawmthumah an siam zo a, an siam zawh hnuah heti hian kawng hi a tla hniam a ni. Indem ngawt chi pawh niin ka hrelo helai hi chu kawng an siam that a an metal lai hian he kawng hi heti hian a chim dawn kawng hi a tla hniam dawn a ni tih an hre lawk bik hauh lovang le. Chuvang chuan a siamtute hi lo dem ve ngawt chi niin ka hrelo keimah chuan kawng hi a van duai ve ni ah ka ngai mai sin. Engpawh nise video an cover na hi en ho dawn teh ang. Tihian kan hmuh chian theih zawk nan khan hei hi March ni 30 a an siam zawh kha a thlalak kan nei a, an siam zawh. March ni sawmthumah an siam zo va, vawiin April ni kua March ni 30 i ti mi kha khami thlalak kha aw chuan tunah April ni kua nia siam zawh rualin a chim a ni ber mai. Hei hi chu uluk loh vang a ni thei tlat a ni. Ehh hna uluk tawk loh vang tih kha a ni thei tlat a ni. Uluk loh vang a ni lo, an uluk lutuk zawk a. Sela tunai hian a tla thla leh vek ang em? Khati ang a nih chuanin thil pawi tak niin kan hria a, ehh nge ni ah thil aw uluk bik tak a saw fit fit hnih a tling ang khalai chu eh aw fit hnih vel nih kha fit hnih vel daih in a tla hniam hei helai hi an teh leh chhin teh a hniam zual lai khi khi lai khi. Helai khi aw khalai kha helai phei chu aw kawng a thleng tep a nih hi ah a ni tlemin palian deuh pate deuh tan chuan nghawng a thleng thei mai dawn nih hi khatiang vel kha ah thla em pawh ral hma a hetiang anga hna an awm mai hi a pawi kan ti tak zet a ni e. A tawp kan khar duhna chu heti lai hna hi tuna sorkar siam mek zpm block hruaitute kan party mi leh sa tena an thawh a ni. Heti tak maia hna thawh zawh ruala a chhia hi chu a fel lo kan ti. Chuvang chuan a rang lamin heti laia hi sorkarin siam tha leh turin hma min laksak rawh se tih hi vawiina heti lai kan han en chian na chhan ber a ni e tih kha a tawpna ni rawh se an lawm. Khuarel chhiatna hi chu nang leh keia lo dan chi a ni lo va, kan dang thei dawn bawk hek lo. Chuvang chuan he kawng pawh hi eng ang pawn siam tharin siam zo hlim mah se chhe thei a ni tih kha kan hriat reng a tha. Mihring pawh kan piang a, kan pian rual pian ruala thi ta te pawh an awm alawm le ti rawh u. Chuvang chuan. Hei hi chu an siam a an siam laiin he kawng hi a tla hniam dawn a ni tih an hre bik hauh lo vang a an siam tha leh turah a ngai phawt ang aw. A thawk tute hi an vanduai nge kawng hi a vanduai zawk.